Damparama kan thil tawn Thangkhat lian chu a liam ve ta reng mai. Tum khat chu ka thian pamawi nen Damparama thing zaiin kan riak a, kan riah luh ni tak hi ka hre chiang ta chiah lo. Damparam hi khua atangin a hla lo hle a hla hle mai a, riak tura kal kan ni bawk a, mutbu i lo vel ken a ngai bawk nen kan bawr hle mai. Tukthuan ei khamah khua atanga kan chhuak chu thim chhulh tawhah Damparam hi kan thleng chauh a ni. Kan thlen tlai em avang chuan buk pawh chu sa lem lovin chhawl kan sat a, a chungah chuan mutbu phahin kan riak tawp mai a ni. Khua te a lo var chuan buk chu kan sual a, riah rei a ngaih deuh dawn avangin tum danga kan sak ai chuan hemi tuma kan buk sak hi chu kan uluk hle mai. A tul ang ang te kan tih zawh chuan chawhnu her hret a lo ni tawh. Mawia chuan vawiin chu ram vah pahin thing zai tur hi enkual mai mai ang hmiang a ti a, pawi ka tih lem loh thu chuan ka chhang a. Ani chuan Nang he lamah hian kal la, kei hi heti lamah hian kan kal ang e. A haw hmasa sain rawngbâwl ti mai ila, mahse tlai lutukah erawh hawn tum lo ve ve mai ang aw, a ti a. Thing zai tur en pa ram vak tur chuan kan inthen ta a ni. Ka kalna lamah chuan sahnu chu a thar vak lo nen thing zai tur chu ka melh deuh chut mai a, a vah pawh ka vak chak viau mai. Unau hmel hai bawr velah chuan ngiau lian zet zet pahnih ka hmu tawh tho nen tiin buk lam pan chuan ka kal ta a ni. Buk ka thlen leh meuh hi chuan zan chu a thim chiang viau tawh mai a, buk lan theihna ka va thlen chuan kan buk kawtah mei lo alh tang tang chu ka va hmu a, Mawia chu a haw tawh ni ngei turah ka ngai a ni. Buk chu ka va thleng thuai a. Mawia chu ka hmuh mai lo vang chuan ka nau a, mahse min chhangtu reng reng chu an awm lo. Mei chu a inchhem tawh bakah rawng chu a lo inbawl vek tawh a, Mawia chu eng emaw tiin a vak chhuak leh anih chu ka ring viau mai. Ngaihthat lohna em em pawh nei than lo chuan bukah chuan ka lo nghak ta tawp mai a, hetianga ka lo nghah lai hian thil mak deuh mai chu kan buk lam pan hian thawm hi a rawn awm a rawn awm mai a, mak deuh maiin thawm chhuah tu hi ka hmu ngai hauh lo va, chutih lai erawh chuan ram ngawng ang a ni a, thla leh huai lam ai chuan. Sate i lo vel an nih mai chu ka ring zawk a ni. Han hlauh leh han fiah tumna em em pawh ka nei lem lo va, zan dariat bawr velah chuan Mawia chu buk chhak lam atang chuan a rawn lang hlawl mai a, sakhi hi a rawn paw zan mai bawk. Ka rin dan chuan a rawn bawl zoin thawm a hriang a, a kal hnuhnawh leh nih chu ka ring deuh. Engmah zawt lem lo chuan ka lo buaipui sawk sawk mai a, sakhi kan han chan zuah zanriah kan ei meuh hi chuan zanlai a hnaih viau tawh awm e. Zanriah kan ei lai chuan Mawia chuan, Nang hi tumbu bai te hi va han thiam ve a, sawm ken nachang te i hria, nang nge nge i ngaihtuah kim thin e a ti a. Hetianga Mawian a sawi hian ka rilru te te chuan a tumbu bai chu a tui em avang chuan a inti theiin min ti kual vel mai maiah ka ngai a ni. Rawng chu ama bawl ngeiah ka ngai a, zanriah kan ei kham chuan Mawia chu a sakah dan chanchin chu ka zawt a. Mawia chuan khatia thing zai tur en pa sapel tura a chhuak khan Damparam mawng lam chu a hrut a, si pakhat hmu phuin chu si chu a chang a, sakhi hi rawn chhuak tain a lo kah thuin min chhang ta mai. Mawia chu a thu tak em avang chuan mak chu ka ti hle mai a, a bulah chuan rawng hi i bawl a ni lo mi ka ti ta ngawt mai. Mawia chuan a ni lo thua min chhan bakah i bawl a ni lo mi tiin min zawt let ta ha mai le. Mawia chu ka bawl a ni loh thu ka hrilh a, chutah zet chuan mak chu kan ti dun hle mai a, kan bawl ni hauh lo va, kan rawng lo bawl ngawt tu chu tunge ni ta ang tih chu kan hre ta hauh lo mai. Mawia chuan a zan la la buk sawn mai chu rawt a, mahse zan thil a nih bakah ramvak thenkhat ten min fiam pawh ni thei asin, zanin chu nghak phawt ila thil danglam a awm leh chuan kan insawn mai dawn a nia ka ti a. Ani pawh chuan tha tih thu chuan min chhang ve mai. Kan mu zui ta nghal a ni. Khua var chuan zanah engmah kan tawng lo bawk nen ramvak thenkhat chuan min fiam a nih ka ring ta a. Buk sawn chu tul a hre lovin rawng chu kan bawl a. Rawng kan bawl zawh chuan zing dar uk velah tuk thuan eiin chaw chhun tur kan bawk a, thing zai tur kit tur chuan kan chhuak ta a ni. Ka ngiau hmuh lam chu kan pan a, ka ngiau hmuhna hmun kan va thlen chuan mak kan van ti tak em. Ka ngiau hual ngei mai chu a lo inthel vek mai a, a inthel chin hi feet 15 dawn lai a ni. A mak chu kan ti hle mai a, Mawia chuan I tih chu ni lo tiraw a rawn ti ngawt mai a, mahse ka tih a nih a rin lo zia chu chhan kher ngai lovin ka hria a ni. Chutiang a nih takah chuan kih chi ah ngai lovin pakhat lamah chuan kan kal leh ta. Mahse mak deuh mai hian chu pawh chu a lo inthel leh vek mai. Chutiang a nih takah chuan thing dang zawng chuan kan vak kual leh ta. Khawthim dawna ruaiah chuan Kan buk chhak deuh lawkah chuan ngiau tha zet mai chu kan hmu leh hlauh mai a, khua chu a tlai deuh tawh avangin kih hman ni tawh hek lo le. Zinga kih atan chuan tiin buk lam chu kan pan ta a ni. Buk kan zuk thlen chuan a hma tlai ang bawk chu a lo ni leh ta, rawng chu a lo inbawl leh vek mai a, thil thlen dan chu uluk takin ka ngaihtuah a, mihring pangngai tih nih chu ka ring ta lo. Mawia chu a ri pung pung a, insiam a hawn mai a duh tawh. Mahse, patling pahnih kan hlauh ber pawh hre lova hawn ngawt chu a chi ka ti si lo va. Theipa tawp chuan kan sawm a, ka thusawi te chu dik a tih ve tho vangin riak chhunzawm tur chuan kan inruahman leh ta. Mahse, hemi zan zet erawh kan mu mang lo va, zanriah eikhamah chuan bu chhungah chuan kan lut a, kan sidai leh chem chu Kan hnaih dun viau mai. Zanlaia pelh hretah chuan kan pahnih chuan kan lo chhing det ni ngei tur a ni. Thlam kawta thil rawn invawi pawp pawp chuan min ti harh a, kan pahnih chuan kan silai leh chem chu kengin kan inring ru viau tawh mai. Pawn lama thawm awm fiah ngam si lova buk chhunga kan awm ran lai chuan thawk leh khatah kan buk chung atang chuan Thil dum hlawm lian zet mai hi a rawn tla tawp mai le. Light chuan kan chhun nghal a, chutah kan thil hmuh zet chu mak tak a ni. Thil nal pilh pelh pate kang tak mai hi a lo tla a, a lian em em leh nghal. Chu thil lah chu kan buk chhuatah chuan a tawlh zut zut mai a, buk pawn lamah chuan a tleng chhuak ta a ni. Chu thil zet chu kan hlau hle ni ang chu. Hawng ang tia insawm hran kan ngai ta lo. Kan bungrua kan la a, kan duh zualpui chu lain khaw lam pan chuan kan haw ta vang vang mai ni. Hemi tuma kan thil tawn zet hi chu mak kan ti hle mai a, a hlauh pawh kan hlau viau mai. Heta tang hian vawi te khat mah Damparam hi kan kal leh tawh ngai lo a ni. Thla zual ko kum 29 mai kha a ni a, kan nau Sawmi kum 27 mi chu cancer natna avangin a dam lo va, a taksa pawh a chhe chak viau mai. A chhungte bulah chuan min ngaihthu chu a sawi ve fo avangin kan nupa pawn kan tlawh ve fo mai a, Sawmi hi Pathian ṭih mi, nula huaisen leh pau khauh tih takah A thi mai tawh ang a tih tawh hnuah pawh hian a tuar chhuak ve leh thei mai zel a. Tum khat chu sawmi kan hian kan nupain kan kal a, hawn kan tum niah tak chuan a zual deuh vangin ni hnih lai kan han cham leh a, mahse a thih tak lo vang chuan lo lam hna kan tul ve nen kan haw san ta a ni. In ka thlen chuan sawmi pa chuan min rawn bia a, sawmi chu a ziaawm thu min rawn hrilh. Ka rilru pawh a nuam ang reng viau mai a, heta kan haw ni zanah hian kan pa chu committee turin a chhuak nghal a, zan dar sawm pelh pawh chuan a rawn la haw lo, ka vawk chaw chhum chu vilin tak mai chu ka ai ran a, mak deuh mai hian sawmi chu hemi zan hian a thih rinna ka nei ta tlat mai, ngaihtuah loh ka tum pawh chuan ka ngaihtuah loh thei lo va. Chutianga sawmi hlir ka ngaihtuah lai chuan varanda ah hian mihring thawm hi a rawn ri chhuak a, varanda thlang lama ka nar ho pawh chu an rawn ai nghal chuah chuah mai. Kan pa chu a nih ringin kawngka lam chu ka en ran a, mahse tumah an rawn luh mai loh avang chuan ka va enfiah. Mahse eng thil mah ka va hmu lo va. Mahni inlum na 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 ah chuan ka lo huai ve deuh nge ka thawm hriat chu ka ngaihtuahna mai mai nih ringin han hlauh zuina em em pawh ka nei hran lo va, kawngka chu kha lem lovin kan pa rawn haw hun nghak chuan tapchhak ah chuan ka thu leh a, ka thu chauh tih ah chuan veranda ah chuan thawm chu a rawn awm leh ta. Rang taka kan inherh a kan en chuan eng emaw pil zauh hi ka va hmu a, rang takin ka va en fiah a, mahse chutiang awm chu ka hmu hauh lo mai. Chutih lai erawh chuan chhak deuha kan pa rawn hawng chu ka han hmu thung. In a rawn thlen chuan ka thawm hriat te chu hrilh tur nge, hrilh loh tur chu ka hrethiam mai lo va, hrilh loh chu a tha zawk a hriain ka rilru kap rantu Sawmi chungchang chu ka sawi ta zawk a ni. Kan pa bula Sawmi chungchang ka sawi lai chuan a chungchang ka sawi lai ngei Sawmi cancer tanna avanga rei tak khum bet a na tawh engtikah nge a thiang tia chhungkhat laina tena kan ngaihchan thup ngei mai chu kan kawngka ah chuan a rawn dak hi ka va hmu ta ka au tuar mai a kawngka lam chu ka kawk nghal a kan pa chu ka kawhna lamah chuan a hawi thuai a Sawmi tih leh hmanhmawh taka kawngka lam pan chu a rual a ni. Mahse kawngka va thlen chuan khawi lamah nge a pit bo hman tih pawh hriat loh hian a mawng phe tak ngial pawh va hmu zui lo a ni. Thil thlen dan uluk takin kan ngaihtuah a, kan kawngka rawn dak chu Sawmi tak tak a ni dawn lo tih chu kan chiang a. Mahse Sawmi hmel ngei a nih si vang chuan a thla nih chu kan ring ta ngawt mai ni. Kan pa bulah chuan Sawmi hi a thi dawn hnai a ni ang a ka ti a, kan pa pawh chuan ka thil sawi chu a ring ve viau mai. Kan pa ina Sawmi chhungte phone a tum lai tak chuan Sawmi chhungte zawk chuan min rawn call a, a thih thu chu min rawn hrilh zui ta nghal a ni. He thil kan nau chunga thil thleng mah ni se huat tur leh ngaihkawih tur a awm a ka hriat loh vangin ka rawn thai lang ve a ni e. Tin, hlauhawm lutuk pawh a ni lo va, mahse mahse mahni thla khuala an zual ko hi a mak ka ti ve em a ka rawn thai lang ve hrim hrim a ni e. Muansanga thla leh Biakhluni. Biakhluni hi nula chhuak hlut a ni a, amah hi Mizo nula ah chuan a lian lampang pawl hret tur hi a ni ve a, a vun erawh a eng lutuk lo. Thla kim lo apiang a ni a, a ke vei lam hi ding lam aia a sei hret avangin kawng kal leh han vah chhuah hi a harsat a harsat thin hle mai a, tin mi ang tih dawn a ang chiah si lo, mi ang lo tih ngawt dawn a. Mi ang lo ni duh hauh si lo ang vel hi ni. Inah a awm chawt a, an kawt kai erawh a tei chhuak ve leh zauh thin a, zan khat chu ruah chu a sur cher cher mai a. A tih theih tawk ar kawngka khar tur chuan a pa chuan zan dar sarih bawr velah a tir ta a ni. Hetia dar sarih bawr vela ar kawngka khar tura chhuak hi a rawn kir leh tawh lo va, a bo zui chu a ni der mai. Ar kawngka khar tura chhuak mai mai a rei tak emah chuan a pa ngaihṭha lo chuan a va en fiah ta a ni. Mahse an fanu mi ang phak zan lo deuh Biakhluni chu a lo awm reng reng lo. Chu veleh an chhungkua chuan khaw chhung hmun tin chu fangkualin an zawng nghal a, Mahse, hmeithai zinga englo zan ang chauh a ni. Chutiang te a nih takah chuan ruah sur neuh neuh hnuaiah chuan an chhungkhat laina hnai te an han inrawn khawm a. An pa ber chuan a bo dan mak tak mai chu an sawi a, a zan a zan chuan Biakhluni zawn hna chu an tan ta a ni. Mak deuh chu hetianga lei hnawngah hi chuan Biakhluni hnu hi a hriat viau thin a, a chhan pawh a ke pakhat hian lehlam aia lei a rah nat vang a ni a, mahse a hnu chu engmah han chhui zui tur pawh hnutchhiah hauh lo chuan a bo ta a ni. Hei tak hi zawn ti hartu leh mak an tih lai pawh a ni reng a, zan khua an zawn hnuah pawh an hmuh tak loah chuan hreh tak chung chuan khawtlang chu an pun ta. A kalna lam hriat ni ta hek lo chu zawng an tam leh beidawng chu an tam a ni ringawt mai. Khawtlangah ni sarih an zawn hnu pawha an hmuh tak loah chuan Biakhluni vawina hun chu hmangin Biakhluni zawn chu an ti tawp ta a ni. A bo atanga an i sawmna tukah chuan Biakkima leh Zara chu Demdum ramah thing zai tur en turin an riak lut a. Demdum ram hi khua atanga darkar hnih vel kal chauh a hla awm ni mah se, a ram pum mai hian kham leh ko chhia hian a khat a, hmeichhia leh naupang tan chuan kalna chi ni hauh lo mai. Demdum ram mawng lama uaime tui an tih mai sir a. Zawl deuh lai kham pukah chuan an innghat a, Zawlpui kham puk hi a len that bakah a bul maiah tui a awm bawk nen he lama riak te chuan helai puk hi riah nan an bel ber thin a ni. Mahni ta zai tur a ni bawk a, a ni khat ni ah chuan ram vakin chawhnu herah chuan an chhuak a, mi kal tam lohna rama kal an ni bawk a, a hlawh pawh an hlawhtling viau mai. Unau hmel hai awm velah chuan buk lamah chuan letin eirel te chu an han buatsaih a, rawng an bawl zo zanriah bar an tum lai tak chuan uaime tui lam atang chuan thil hi a rawn ri leh bur thin a, vawi hnih thum lai a rik takah chuan sa nih ringin rang takin an silai nen chumi lamah chuan an chhuk ta a ni. Mahse, a hmun an zuk thlen chuan mak deuh maiin an khawmi ang zan lo. Khawtlang ina kan buaipui Biakhluni ngei mai chu lui tui kiangah chuan a lo thu a, an sawi dan takin a sam vel chu a thur puk luih mai bawk nen kan hlau viau a ni an ti nghe nghe a ni. Chutianga an inhmuh rual chuan Biakhluni chu rang taka inchaseng a tum a, mahse a ke chu a that miau lo vangin che chak thei hek lo le. Zarte thian dun chuan a zan la la chuan khaw lamah chuan an rawn hruai hawng ta a ni. Khawtlang mipui chuan mak chu kan ti tlang hle a, thla kim lo apiang ke insei hle vanga thui pawh kal thei lo. Biakhluni, kan khawram chheng chhe ber maia a lo awm ngawt mai le. Ni sawm chuang a bo hnua dam taka an va hmu leh chu mak kan ti tlang hle a ni. Mak kan tih ber erawh a la ni chuang lo. Mak kan tih tak ber chu Biakhlunin ama bo dan amah ngeina a sawi hi ni. Biakhluni chuan dawt a sawi kan ring lo tlat mai a, amah hruai bo tu a sawi leh a hruai bo dan a sawi hi Biakhluni sawi kher hi chu ni lo se kan awi lo ngei ang le. Biakhluni hian a sawi leh danin khatia ar kawngka khar tura a chhuak khan a hma lawka boral Muansanga Amah biak hi chhaih peih deuhtu leh kawm hlim thiam deuhtu chuan a lo hui a, a huina lamah chuan kalin Muansanga chuan Demdun lamah hian a hruai ta lo ni. A bo chhung zawng khan Muansanga hian a awmpui a, eitur te pein a veng tlat thin a, khawtlangin he lam kan zun pawh khan kan khaw mi amah zawngtute kha a lo hmu vek mai a, mahse a au a, an lo ei thei lo a lo ni. He thil zet hi chu kum tam a vei tawh nain kan khaw history a kan tawn tawhah chuan a mak ber pawl a ni hial awm e kan la ti thin a ni. Kan veng tuikhur nikum hmasa November ni 17 vel kha a ni a, hemi kum hian kan vengah tui a haw that vak lo vangin tui kan nei lo hlawm hle a, Christmas te a lo hnai tawh bawk nen zan rei tak takah te zingkar khawthim lai ten tui kan kan nghak thin a, Thian hoin tui ka nghah pahin tuikhur chungah kan thu thap zel a, tuikhur atang hian kan inawmna hi a hlat deuh bik avangin kal pahin ka thiante hi ka sawm kawi thin a ni. Hemi tuk pawh hian tuk dang ang thovin zing darli ah alarm ka set a, tuitling chu miin an lo thal zo leh hman anga rei deuh nghah te a ngai leh ang tih hlauhin hmanhmawh deuhin ka tho va. Kawr lum hain ṭinpui pahnih leh ka tuikawhna hman thiam chu ka la a, ka ṭhianpa Sawmkawi pa hisap chuan ka chhuak ta a ni. An inzawn ka va thleng a, ka au ṭhin. A harh thei reng reng lo. Amah zawk khan thawi hai ange, alarm te set la a ti zawk bawk si a, nga ti teh hrep nge mawni. A pawi lo ve, i kalsan mai teh ang ka ti a, ka kalsan ta a ni. Tuikhur thlen hma hian kan veng hall hi a awm a hall kawtah hian street light sang deuh a awm bawk mahse tuikhur chu a en phak chiah lo va hall kawt atang hian tuikhur chu a lang thei a mi chu an lo awm nual tawh ka ring mahse tumah chu ka hmu mai lo va ka kal hnaih deuh hnuah chuan hmeichhe pakhat lo awm hi ka hmu a hall bul atang chuan ka en reng a. Tui chu a thal a, a khai chhuak a, tuikhur bulah chuan a leih buah a, a thal leh a, a leih bawh leh zel a, kawr serthlum rawng da deuh tawh hi ha a, puan grey chhing deuh tarh hian a bih bawk, a kawr chu a puan bihah chuan a bilh lut bawk a ni, ka mitthla ah hian chiang deuhin ka la hmu thei, ka en reng a, khua chu a la var chian loh vangin a hmel tak chu ka hmu thei lo va. Tunge mawni chu a va han mawl mai mai tak. Tui van lai lai tiin ka ngaihtuah rauh rauh mai. Hauh hrep tum chuan tuikhur lampang chu ka pan phei a, min hmuh vel leh ah chuan a tawp chawt mai a, a phawk deuh hru mai bawk. Ka hlau ru deuh ta tlat mai a. A sam kha a thur bim bem bawk si a, min hnung chhawn zawng hian a ding a, tuikhur sirah chuan a kal phei a, hauh tume ti lo chuan kal leh vat vat, kal leh vat vat daih kha ka duh ta zawk a ni. Tui chu ka thal dawn a, no ka lo la ken theihnghilh zui a, a va han zia lo tak. Hreh deuh chung chuan, Ka pi, I no kha ka lo hmang lawk mai kan ti a, a lu chu a bu nghut a, ka lam pawh rawn hawi chuang lo chuan min rawn pe ve mai a, tui chu ka thal a ka kawt a, hmanhmawh deuh chuan ka kal ta hlawk hlawk mai ni. Hall chu ka pel fel tawh ang tihah chuan ka hnungah chuan min zuitu awm tlat hian ka hria, hawi let chu A remchang chiah bawk si lo. Rem leh rem lo chuan hnung lam chu ka nen a, chu nupui reuh chu ka ṭin kawh hnung zawk zawn tak maiah chuan a lo ding run mai. Hall kawta street light chuan min en khal deuh bawk si a, ka mit chu a vai ruai mai. A hmel kha chiang takin ka hmu thei lo va, mahse a nui sun sun ni mai hian ka hria. Nuihzat thlak a awm ka hre bawk ka hre bawk si lo va, ka hlau ta lutuk. Ka tui kawh chu ka nghat sawk sawk a, ka tlan ta vak mai a, hnung lam pawh ka hawi nawn tawh lo a ni. Tumah tui chawi tura lo kal ka tawk bawk si lo. Lalpa, engatinge min thawh, thawh min haih tir loh ka ti rum rum mai. In ka thlen chuan ka chhungte tumah an lo la tho chuang lo va, kawngka chu ka kalh tha sawk sawk a, ka u bulah chuan ka mu ka mu ve ta ringawt mai ni. Ka chhungte tho thawm ka hriat hmasak berah chuan ka tho ve nghal a, dar ruk vel a ni tawh awm e. Ka nu lo nia ka thil tawn chu ka hrilh a, Tihngaihna vak chu a hre bik lo a ni ang, a va mak ve a ti ringawt a, kan pahnih chuan ka tui chawi ka tlansan tak la tur chuan kan zu kal ta a ni. Tui ka nghak te pawh tam deuh an lo awm tawh a, ka tui chawi ka hnut chhiahna ah chuan tui kawhna chiah hi a lo awm a, Ṭinpui pahnih kha kan hmu ta miah lo va, a bul vela mi lo awm ho kan zawh lah chuan tuman an hmu bawk si lo, a bo hlen ta ringawt mai ni. Chu nu pawh chu ka hmu zui leh tawh chuang miah lo va, inlak mak that tuma zingkar a thawh ve nak alaiin kan ṭinpui neih chhun ka ti bo ta ringawt mai ni. Ka ngaihtuah let hian lo mu lum mai mai la tha zawk tur a nia te ka ti leh hnuhnawh a ni. Lasi a nih ka ring hnuhnawh. Class three zirlai naupang ka nih lai ka thil tawn a ni a, kan sawi ve hrim hrim ang e. Ka naupan lai chuan lui kal hratin nungcha te tan chuan an hmelma pakhat ka inti ve thin a. Thiante aiin sava ka per thla theiin ka awk thei zawk a, vahui ka per thlak tum phei chu min hmuhpui an awm si lo nen ka u ten min ringhlelh rum rum mai. Vawi khat lah vahrit kah hliam ka man pek a, ka vahrit man thu an sawi a, a ke bun thu an sawi tel si lo. Khawtlang rinhlelh ka kai deuh rum rum tep thin niin ka inhria a ni. Tlai khat chu. Lehkha en tur pawh ka nei tawh lo va, naktukah ka nu ten exam an chhang anga tichuan Christmas a chawlh tur a ni mai tiin thiante nen sava veh kan rel ta a ni. Eng aiah nge ni kan khawmawng luiah ka kal chu kan thlang pek a, tui hleuh kan thiam si lo va, thim hma ngeia inthlen tumin hmanhmawh takin kan haw a, kan va han aa tak, at manah kan ha ni hi tia kan titi lai chuan Kan chung zawna thingbuk atang hian fiah deuh mai hian ka hming pum chuan min rawn ko va, ka thiante pahnih chuan ka ei dawn emaw tiin ka ang huau hian min lo en a, keilah chuan thingbuk atanga aw lo chhuak chu mihring a ni lo tih hriain thil dang a sawi hma chuan chhan ka tum tawh si lo, vawi hnih min ko va, koh zawmtu awm lovin a reh ta vang vang mai. Ka thiante pahnih chuan I u hian min fiam a ni ang an ti a, kan hmu thei si lo va, mang angin a tawpah chuan thingbuk te chu kan perh chiam mai. Keiin nutling tak aw nia ka hriat laiin ka thiante pahnih chuan ka u aw niin an hria, mang ang tak chuan kan haw ta a ni. Zanriah ka nei kham a, Pu Enga'n Masi hla nei an tih avangin ngaithla turin pa te hriat hlau tak chungin tukverh lam atang chuan. Zun zung chuan kan huan pal awng atangin kawt lai lam panin ka chhuak ru ta daih mai. Khua pawh a thim fel viau tawh mai a, Pu Enga ten Masi hla an play ve leh ngaithla hmasa ber nih tumin an in lam chu ka pan phei ta a ni. Mahse mak tak mai chu kan zirtirtute inah awm an awm tlat mai. Nimin lamah an khaw lam panin an haw a, kum a thar hunah lo kal leh turin kan inthlah kha a ni si a, ka chibai ve ngei kha a ni a, a va mak ve tiin zuk luh mai ka tum a. Mahse, chhung lam atang chuan kawngkhar chu an kal avangin ka lut mai thei lo va, dap in niin a chung di nia sar tia kan ko chu a reh ta thap mai. Eng eng mah hmuh tur a awm tawh lo va, ka mit vai nih dawn hi tiin kalsawn ka tum. Chhuat lam atang chuan bangrel lam a engin a chhun fuh chu ka hmu leh ta. A changin a awm lo va, a changin a insawn a, mak tiin an bang awng atang chuan ka zuk en chu le. Sarte tapa chuan nula pakhat sam sei ngo ve deuh hian eng emawni hi a lo chhun a, a chawk pah chuan mei eng chu a lo hliah thin a, a thil chhum liam chuan mei chu a ti thi vek mai a, a chhem tha leh thin hi lo niin a buai ve em em mai a, a changin rei fe a chhem a, vawi duai lo a chhem hnuah a rawn alh a, a alh leh lutukin a thil chhum a liam hnuin a pawt darh emaw. A liam hmanah mei a ti mit emaw lo ni thinin tungei nih tiin vawi thum lai ka be nain min chhang hman pawn a khawsa lo va, ka hmel hriat a ni si lo va, kan sar te chhungte an rawn thleng a nih dawn hi tiin ngaihthat lohna nei lovin Masi hla ngaihthlak tur zawng chuan ka kal leh ta zawk a ni. Kawt laiah man hla ti takin kan ngaithla nghe nghe a, ka thil hmuh chu sawi tlakah ka lo ruat lo a ni. A tuk zingah pawh kan sarte in chu kan in mang tha tuma a chahbi kalh ang thlapin an in chu a inkalh a, kum tharah kan sarte an lo haw ve leh ka zawt ta. Chutiang awm chu chhungte rawn zin an lo nei bawk si lo va, ramhuai nge lasi niang ka hmuh kha ni ta ang te ka ti ta vel mai mai ni.